Angelo, ziaktu Tony Ralte, Ka venghim chiang a, ka dam chhung chuan tuman an tina thei ngai lovang che, ruat fel a. Kum hnih zet inlainchina ka lo neihpui tawh ka bialpa, ka pasal tura ka lo ngaihtuah Sangpuia chu ka melh tlawk tlawk ringawt. Engtin nge hetiang thutlukna hi a siam theih? Engvangin nge kei chu min hnutchhiah tura thutlukna a siam theih? Zawhna tam tak ka nei, mahse a chhang dawn lo tih ka hria. A mitmeng dawi zep zet chu ka melh kalh a, I fa ka pai a, tichuan inthen i rawt a maw? Ka ti chang fal a. Min hrethiam rawh, kan lo kal thui mah mah a ni, nupui nei turin ka la inpeih lo a ni, Liz khawngaihin a ti a. Ben sawk ka chak, mahse ka tha khur a, ka chhungril natna chuan ka taksa ti nghet lo, vawn tur ka dap ruai mai. I fa ka pai hi ka ti nawn leh sak, ka hria lawm ti tla mai rawh, i pai tlang duh nih pawn engmah ka sawi lo vang, mahse tun atang chuan kan inkar hi ti tawp mai ang, ka chhungte sawn innei an phal dawn chuang lo. Engtin nge chuti ang thu chu zak map lova sawi theih le? Mipa chu inti ve si a. Mahse ka ti tla duh hleinem. Kawng dang a awm lo em ni? Khawngaihin kum hnih kan inzui tawh a, min ngenna vangin ka virgin pawh i hawng a. Tunah nau ka pai tak vang maiin min phatsan ang maw? Khawngaihin hetiang hi chu ti suh. Ka hmeichhiatna rilru no a rawn chhuak a, ka tap. Ka chhungte ni rai tih an hriat chuan min hnawt chhuak duh ang. Bakah eizawnna ka la nei bawk si lo va, in hrethiam tawn zawk mai ang. Nuam ka ti bik lo a nia, a ti leh. Chuti taka min neih hlau mipa chu ka um ka um ang maw? Ni e, a chhungte hian min ngaina lo tih ka hria. Mahse khang kum chhung zawng khan ka thlavang hoin kan inzawmna chu a ti nghet sauh zawk thin kha nia. Ka taksa duh vang mai chu a lem chang maw lo nih? Rei tak ka virginity ka hum a, min nawr pawn theih tawpin ka hnar thin. Thla hmasa a a birthday kan lawm dun tum khan tih tak zeta min nawr vang leh ka hmangaihna avangin a tan ka inhlan a, thil sual tih ah pawh ka inngai lo. Chumi hnuah vawi hnih kan hmang leh a, damdawi eina chang hre bawk si loh chu ka rai ta a ni. Sex kan hman atang khan ka lakah a ngaih tha in min ngaihsakna tla hniam tawh reng bawk a, ka laka thil tum a hlen a, min thlahthlam tan der a nih kha. Mipa tenawm lutuk. Ka mittui luang hmu reng chunga min hnungchhawntu chu ka thlir liam a, ka dul ka zut. Thla pawh la tling kher lo maithei. Mahse ka pum chhungah a awm tlat a ni. Ka thla tin thi neih huna ka period loh vangin hlauthawng hma chi ka ni bawk a, ka in test ta vat kha nia, a lo positive ta kalh bawk si. Rang taka mah biahin helai hmunah hian kan inhmu ta a. Mahse ka beisei loh ber hnarna leh tawpna ka hmachhawn ta chu nia, ka nui a zat lo luatah ka nuih hak kha a na tak zet a ni. Ka chhungte hi engtin nge ka hrilh tak ang le? Ka pa hian min hnawh chhuah loh pawn kut min thlak nasa viau ang. Unau panga zinga mi lai ka ni. Kan upa berin pasal a nei tawh a, ka u chiah mipa erawh a la tlangval. Ka nau chiah hmeichhia hian nikumah pasal a nei tawh bawk. Kha pawh an lo tlan dun ve vang a nia. Ka pa a thinrim hle a nih kha. Kan naupang ber mipa erawh college la kal ve. Kei hi RMSA hnuaiah higher lecturer hna ka thawk ve mek a, ka thawhna pawl a rei lem lo. Kum 28na ka hmang mek a, pasal nei rual chu ka ni ve tawh reng. Ka pa hian min duat bik ti mai ang, a thu ka awih thei a, lehkha ka thiam bawk. Tihian Pathian zarah hna te ka nei ve ta bawk nen. Midang zawng aiin min duhsak ka ti mai ang, thikenah min en bik lo. Ka u hi P&E department ah MR in a thawk ve bawk a, ka nu in engmah thawk lo. Ka pa erawh kan veng middle school ah Pion hna thawk mek a, a pension ve tep. Khawsak harsa em em kan ni lem lo va, a rual pawl tawk kan ni. Ka pa loan puk hmangin kan in bul maiah in kan sa ve mek bawk. Sangpui te hi kan veng thenawm an ni a, kan khawsak a inang thuak. A pa hi ka pa aiin a hlawh tam deuh tih mai a ni. Unau pathum an ni a, amah mipa awm chhun a ni. A nu ten min duh loh chhan chu Kan la tet ve deuh lai hian ka pate leh Sangpuini hi an innei tawh a, Sangpuini hian Patea chu a uire san ta si a, ka patea thinrim lutuk chuan thah a tum hial a, attempt to murder case in a tang hial tawh a ni. Ka chhungte zawk hian duh loa hnar zawk tur an nih laiin engmah an sawi lo. Sangpuia chhungte lama a pa nu, a pi hian nasa takin min duh lo a ni tawp. An pi thu chu an ngai nep ngawt ngam si lo a, Sangpuia nu tak hi chu a fel reng. A pa zawk hian kan chhungkua nena inzawm a duh lo bur. Mahse hei an fapain a ti tawp tawh alawm. Ni e, kan inzawm lo kum khua ang. An thisen erawh ka pum chhungah a awm ve tlat si. Inthup a la ngai em em hran lo. Ka taksa a la lang lem lo va, mahse ka rilru nuam ngai lo. Ka nu tal chu hrilh ka duh. Ka ngam ngang si lo va. Titla duh ni la pawisa khawl sa zawng ka nei ve nual. Mahse sex ka hmang ngam a, a rah chhuah pawh ka phur ngam tur a ni tiin ka tuang ka ti chhah lui ve tlat. Tin, pian tir ngei ka duh. Ka ta ning a. A pa te lamin rawn ngaihven an tum pawn ka nasa viau ang tih te thlengin ka ngaihtuah. Sangpui nena kan inthen tih chuan hre ta vat reng a. Ka nuin min zawt. Chhan ngaihna ka hre lo khawp mai. A chhungte vanga inthen angin ka insawi. A remchan tehlul nen ka rai thu erawh ka hrilh ngam ta chuang lo. Buai ve nak a laiin ka nau pasal nei kha rawn tan zui. Fan la nei lo thung. Ka pa in let leh phal lo. Fine la nei lo a. Sawtianga kut thlak reng tu che leh rui reng bula dam chhung nun hman zawng i khawngaihthlak tiin bungrua kan va la a, a la naupang a ve bawk nen an pa nena an inthen chu tuar ang pawn a awm lem lo, biak erawh an la inbe zeuh zeuh. Ka naute in thla hnih a ting ta, Rhino stage ka hmachhawn dawn ta chu nia. Rilru nuam lo leh inup reng reng a khawsa ka nih vangin i van cher, tunlai hi i thup bawk sia, min titu an awm zeuh zeuh. Rin aiin Rhino chu ka la na leh nghal a, ka ke a vung a, thil engmah ka ei thei lo, ka uak nghal zel, lung no ka ei chak thin a, a rukin ka ei fo, ka pum a nuam lo reng bawk si, thuruk kawl chunga hreawm pal tlang chu a va na mai lo em? Sawn pawm tam zawk te pawh hi an lo chhel ngawt mai. Ka awm dan avangin ka nu ngaih a tha lo tan a, chhanna ka pe mai thei bik si lo. Ka va tap ru zing tak em? Ka inbual zo ka lu hei lutuk ka tlu ta a, damdawiinah min hruai. Chutah chuan nau ka pai thu chu an hre ta ni. Damdawi min chawh a, kan haw leh ta mai. Inchhung kan lut chiah tiin ka pa ka hmachhawn nghal. A meng thip ram a, a hmai a sen vek. Saw ni pai emaw? Engvangin nge hetiang hi tih ka rin mi va ang lo ve? A ti chang fak fak mai. Ka ngawi reng. Ka fapaina min zawt lo, an hre chiang. Ka nu ṭa erawh ka rin aina thinrim lo. Zilh erawh min zilh hrep. Ka pa pawn kut min thlak em lo. Mahse, a rilruana takzet tih ka hriatna chuan min ti na zual. Ka nu erawh nu nihna angin ka lamah aṭang hauh erawh min hau ve tho. Sangpui nena kan inthen chhan a nih an ring thiam nghal a, chu chuan kan boruak chhe lutuk tur a bengdai ta hlauh zawk a. Amah Sangpui chu an hua hawt tak an ni. Min leinat phah ka ti lo thei lo. Ni e, an fanu duat lai laka a thil tih hi a rap thlak em a ni. Khang ka inthup chhung zawnga harsa ber chu Sangpuia ka ngaihna kha a ni a, min block vangin engmah ka ti thei lo. Biak ka chak ngawih ngawih thin. Lo let leh thut se, min lo ru chhuak se tih duhthusam nen awm lo na pui kha ka nghak thin a. Min phatsanna chu na hle mah se, amah ka hmangaihna hian a la ngaidam thei a, a la nghak tlat si. Tih tlak lam chu an sawi lo. Sawn man erawh an va chhing a, Kohhranah thunun ka ni ta bawk. Sawn man an rawn pe a, sawn pai ka ni ta. Min leinat letling tawh a, ka dinhmun chu a hma ka lo ngaihtuah ang em emin a hreawm ta lo. Mahse na chuan min kiansan ngai lo. Chaw ka hua a, hmumsum ka ei vak thei chuang si lo. Ka cher em em a, ka hna ah pawh ai kal ka la tawp. Kan hotute lamin min phalsak bawk a, a zia tak a awm. Thla thum a rawn tling dawn tan a, tlem chuan ka taksa lam chu zia chho tan. Ka thin chhe lutuk leh ka huat thu chhe lutuk hi ka naute phei chuan min be tha ngam lo. Mahnia awm ka duh fo a, ka chhuak ngai lo tih thei ni. Zan khat chu chakai an rawn lei haw a, ka ei chak nge ka ei teuh mai, chaw tak chu ka ei mang lo. Arsa ka ei tel kher bawk nen zan tir atangin ka pum chu nuam lo tan ta a. Ka vial ka vial mai. A tawpah ka tuar thei ta ngang lo va, ka nu ka ko a, ka pum chu a nasa tliah tawh lo. A turin a tur ka ti mai. Na tak a ni. A sa hat hat tin ka hria. Hmanhmawh takin damdawiinah min hruai ta a, na chhawkna in min chiu a, ka thlanin min bual huh hneh khawp mai. Ka nuin ka pum chu zut a, min chhawk har si. A va hrehawm tak em. Ka muhil lai chu ka pum leh kap lam na riai riai chuan min ti harh leh a, thei leh thei lovin ka thu chhuak a, ka kap chu a hnawng deuhin ka hria. Hlauthawng takin nurse ka ko vat a, ka nu te pawn min ngaihven nghal. Min han enkual a, ka kap chu thisenin a lo ti hnawng a lo ni. Doctor a lo thleng a, min han en dik zung zung a. A thil ei sual khan a naupai thlengin a nghawng tlat mai. A naute chu kan chhan hman ta lo. A tih ri chu na tuar chungin ka lo ngaithla a. Ka la pai rei lo na a, hmathlir tam tak ka lo nei hman asin le. Ka tap thei lo, ka mittui erawh a luang. Ka chhungte erawh ruk tak chuan an lawm zawk emaw ni aw tih the ni. Naute an duh loh vang lam aiin mahnia nau ka pawm tur chu an ngai ngam chiah lo niin ka hria. Ka bula erawh engmah an sawi hran lo. A tawi zawngin sawi ila, thla hnih a liam leh hnuah ka hna pawh ka zawm leh thei ta a. Ka nau chhiat thu kha hretu an awm tho nain ka rai thu hria, nau ka chhiat tih hre lo an awm ve tho a. Mahse, an zawhna erawh ka chhan vek kher ngaiin ka hre lo. Sangpui nen kan inbe ngai lo a, min unblock tawh na a ka be duh bik lo. Khang thlali chhung zawng khan amah vangin tawrhna tam tak ka lo hmachhawnin a rukin min pek tawrhna kha ka lo tuar thin. A chang leh ka ngaih vangin ka tap a, a chang leh amah vanga ka tawrhna in min vel tap bawk thin. Ka hmangaih tawh lo chu ni lo. Mahse khang ka tawrh chhung zawng zawng kha rilru let nan a lo tawk reng mai a lo ni a, Sangpui chu theihnghilh ngai lo mah ila, va hnaih a va ngaihven leh tumna ka nei tawh lo. Chutih rualin mipa zawng zawng laka ka rilru pawh a danglam ve nghal. Ka ring lo a ni satliah lo. Hnaih leh tur chuan hun ka mamawh rei mai thei. Mahse hmalam hun ka hre lo thung. Miss Mamawii nen hian kan inkawm ngei a, engkim ka hrilh ve thin. Min lainat ve viau. Sangpuia ngei hle bawk. Zirna lamah ka insawr bing nasa a. Ka class pawh nuam an ti zual. Ka tui ve hrim hrim bawk. Kan school bang ka scooty la chhuak tur chu ka piah lawka mipa rual lo thu te chuan min lo chhaih ve khang lang a, melh pawh ka melh lo. A mawng bawr saw tlemin lian hlek se, model na zawng aiin a na lang. Rawn ti thum chhak tu chu ka va melh zawk a, naupang fai ving veng ngeiawm zet hmuhin ka va hmu. Ka ner nawk a, engmah sawi lovin ka tlan daih. U, vawiin chu U Sangpuii leh a chhas thar ka hmu a, ka nau chuan a lo ti thawr a. Tlemin min la nghawng. A nih chu ka ti chhum hmak. A bialnu chu i hria ang, saw zo food neitute fanu saw in la model ve deuh kha a ti leh a, ka hria lawm engmah ka sawi peih lo. Zanah group pakhatah virginity chungchangah kan inhnial. A tirah ka tel ve duh loh naa an comment hmuh reng takah chuan ka insum zo ta bik lo nen ka va comment ve a, min reply nuai nuai. Virginity hi a hlu lo niang, ngaihlu ber bera insawi te hian an hlut lo emai. Tharum nen an nawr thlu a, inti ngaihlu deuh hian virgin tawh lo an hmusit ve ngawt zel leh nghal a tiin ka comment miau a. Sangpui avanga sawi ka ni tih ka chiang, mipa zawng zawng ka hmer tel bawk. Ni e mipa hi ka ring lo. Virgin tawh lo chiang, ka hmeichhiatpui ngeiin min rawn ti. Ka virgin tawh lo vang alawm ka sawi ka ti hmiah. Min rawn chhang zel a, min tantu awm tho mah se virgin lo anga lan an hreh vangin langsar takin min tan ngam lo. Mi pakhat nen kan inthlur bing deuh a, tawng thei tak a ni. Keilah ka school kal chhung zawnga debate apianga chak ziah thin ka ni bawk a, ka ngawi duh bik der lo. Min thlirtu an awm nual tih hre mah ila ka dang duh bik si lo. Mi hur chhuahtin min chhuah thul, Ka ngaipawimawh der si lo, a thinrim hle tawh tih ka hria. Kei pawh zep loah chuan ka tum vuau mai. Ka mizia hi nu dem ang a lang, a ru ka khauh ve deuh ka nia. Ka duh loh zawngah chuan nasa ve tak, tawng thei ve tak. Mahse ka nel loh zawng te leh ka ngainat loh te bulah erawh inti thu tak thiam tak ka ni leh lawi a, ngei duhtu tan chuan ka ngeiawm viau ang. A tawpnaah a dang ta niang a reh daih, keipawh ka bang ve nghal. Midang thusawi neuh neuh chu ka chhang peih tawh lo. Messenger ah ka lut a, ka thian hlui Lawmi nen kan inbia, number te kan inpe tawn. Message pakhat a lo lut a, ka bialnu chungchangah rawn che ka duh a, khawngaihin i number min pe thei angem a rawn ti. A profile ka en a, PP ah bike a hmang. A han pek loh ngawt khanin ka hre si lo, ka pe ta ngawt a, ka pek atanga minute tam a liam hmain WhatsApp ah min rawn be nghal. I number diltu che kha ka nia, I virginity chungchang in sawina kha ka lo hmu a, ka bialnu hi a virgin tawh lo va, ka ngaisang thei lo a rawn ti a, ka sa zak, a DP ka en a, ka hmu tawh tlatin ka hria. I va zak lo ve ka ti tawp, smiley rawn dah tuar, ka ti mai mai nih kha, i mi ze tlang lutuk kha ka ngaisang a, biak che ka duh sia, chhuan lam ka hre lo va rawn ti, mai mai a, ka reply tawh lo. Group ah ka nawi, ka rai lai khan thian ten min ngaihtuah vangin group hran hran ah min et a, ninawm chang awm mah se khawhar a ti zia viau zel, ka mut dawn ah khapa message sawm chuang lo awm chu ner sak chungin ka hawng ta a, Remruatfela ka ni a, Ruatfela tiin min ko thin, fit ruk leh inchi hnih ka nia. 68 ka weight aw, ka hmel tha a, ka ngo a, lehkha ka thiam bawk, kan hausa bawk, kum 23 ka ni mek a, 10 September hi ka birthday a ni bawk, bialnu pali ka nei tawh a, insual pawh ka thiam. Kan inngaihzawn hunah ka chhan thin ang che, ka duat ngawt ang che, eng ang pawn min hlat tum mah la, Ka zawng zel ang che, i bialpa ka la ni dawn khawp tih thu chu ka nui a. Mahse ka blog mipa ka mamawh lo tih a hre lo niang. A chang hian ka mumangah ka naute kha thisen nena inchiah piah nuai hian ka hmu fo, hlau hlawpin ka harh thin. Ka duh vanga thi ni lova ka inthiam leh deuh thin. Nuthlawi ka ni tihah ka chiang a, nula anga awm ka tum lem lo. Pasal neih pawh ka tum ta lo. Beidawnna hian min lo ti danglam thei khawp mai. School ka thleng a Mamawii chuan I bialpa Sarsapa lo kal dawn lo, i ngai awm a ti a, kan nui hawr hawr mai. Sarsapa hi kan senior lecturer a ni a, kan innelin kan inngaina em em a, pa phawk tak, nuih heh deuh, rilru tha zet mai a ni a, a bula awm a nuam, keimah nen bik hian kan inkawm ngih zual a, infiam tawn reng thin kan ni. A pension ve tep tawh. An nu hi doctor a ni bawk a, an hausa viau ang. An inleh lo erawh ka la hmu lo. Tuirial lamah khuan spot rem zet leh hman man pawh to zet an nei a, cottage pawh a awm nual. A hauva la kal ngei kan tum. A fapa lo kal dawn a ni awm e, Sir Tripia chuan a lo ti var a. Kan school hi a nuam, kan inpawh tlang a, principal ber pawh a nawi ve fo nen, thawhhona that chuan a lo nuam zel mai. Dar a ri tep tiin office piah parking ah chuan bike a rawn inhung dat a, Sarsapa fapa ni awm tak chu a rawn phei ta thauh thauh a, a rawn luh chuan an lo be nghal bawrh bawrh, ka bul mai chu a pa thutna a ni a, a rawn thu. Nimin lawka min chheihtu kha ni chiang, tlemin ka hmu puitling ta deuh, a ngo a a fai piak mai, a fresh hle tih chu dawt a ni lem lo, a sam erawh a pang lek lek, a hming a sawi a, ka va melh a, min rawn melh ve chiah. Remruatfela ka nia, Ruatfel tiin min ko thin a ti. Hriat chhuah ka nei lo thei lo, in hriat kha. Class ka la a, ka tui leh hle. Naupang ho nen kan inpawh tha bawk a, zawhna hi an ngah thei nia. Short break laiin class 12 A section ami Rammuana lo lut a, a ngui khawp mai. Miss, Johnny te sawn ka lehkhabu min hawhsak a, min pe duh tawh lo tiin complain a nei. Rammuana hi an class ah te ber a, a naupang ber bawk. Ze zawi tak, lehkha thiam thei tak a ni a. A pumrua leh a mizia vangin a thiante chhaih leh tih duh dahna rawng kai a tuar zeuh zeuh. Ka tho a, Ruatfela rawn tho ve nghal zat. An class room ah chuan kan va lut a, Johnny te chu an lo thu thap. Thil awmzia ka zawt a, Miss, a hauh e, ani te chu thiam alawm ka ti bo daih a, a ti. A tawng dan phar phar hi ka ngei sa nia, a hma aia chang deuh zawkin i chawi a ngai anih chu ka ti fak. Pawisa ka nei leu, a ti khang lang. Chhan tuma ka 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 an zuau laiin a biang a ri thawk, Ruatfilan a beng, boruak a reh duk mai. Khatiang kha zirtirtute chhan dan tur a ni em? I nungchang hi a chhe hle tih ka hre nghal. A lehkhabu man chu naktukah rawn keng ang che, a ti hriam hrak mai. A hmel phu lovin a aw lian, mi thar a nia, a pa ai rawn kal ve mai si a huai ka ti ang reng. Naupang ho ngei a hlawh dawn chiang. Mahse Johnny-a pawn a phu tawk a hmu tih ka hria. Kut thlak kher khai rawh tha ka ti lo. Office a kan awm leh hnuah kut thlak kher kha ngai lo asin, dan phalh lo ania ka ti sap a, min rawn melh. A mitmeng hi a fiah viau, a mitmu dum tha hle bawk. I zirlai ten khatiang an chhan che kha ka rem ti lo a ti sup. A zam lo ve e. Zanah number dang atangin min unblock loh chuan ka ti buai zual zel ang che a rawn ti. Vawiin nileng khan midang nen an inkawm char char, ka tawng ve mang lo. MSc Chemistry a zo tawh a, eng em em thawk rih lovin a pa aia rawn kal a nih ber chu a hriatna a zau a, an ngaina hlawm viau, mahse hmeichhia anga min en tlat vangin ka ngaina lo. Ka unblock na chhan tur che ka hre lo, ka va ti hmak. I bialpa ka nih dawn vangin a rawn ti. I mumang a nih chu. Ka mumang a thleng dik ziah. Ka mamawh lo che. Min mamawh vangin tuma'n min ngaizawng ngai lo. I kum rualpui va chhaih rawh. Unblock teh vat vat. Ka unblock awm lo em mai a. A tuk class kal ka peih loh phah. Thla engzat tak rawn kal ang maw? Miss Eli i nalh hle mai a lo ti sup. Rum zetin ka melh. Min unblock loh chuan staff te bulah ka tlangau dawn a ti. Min va dai khalh peih tak hmel a hi ka unblock ta nge nge a. Junior pawn pawisa rawn keng. Ruatfila'n class a lak chuan an thawm a bengchheng viau. Eng tak ti ang maw? Kar khat lai kan kal ho ta a, a langa pau chuan min chhaih lo. Midang hriatthiam theih loh tur hian a kal thiam. Ka tana ngeiawm tawk velin zanah ni se WhatsApp ah chhan sen loh thu rawn thawn a, ka sin ngai lem hlei lo va, a la beidawng ve mai ang chu. Zirtawp chawhnu kan school bang ka scooty ka la chhuak tur chu a bike chuan a dal tlat a, a lo thlen hun ka nghak tawp. I bike hian min dal ka ti a, engmah sawi lo chuan a la chhuak ve mai. Kan piah mai a waiting shed a thu tlangval pathum zurui chuan min lo au el a, Miss Eli saw maw a chhe lo, mahse thlawi ve tawh tlat an lo ti lung lung mai. Engah mah ka ngai duh lo lui tlat. A thlawi a ni mai. Chu chu in sawi phak a awm lo, Ruatfila leh pek chu aw. An ni zurui phur tawh lah chu an rawn rak leh chiam. Bawlhhlawh zet zetin a bike a hung tha te te a, a va pan phei leh ta. Va dan tumin keipawh ka inhung tha a, ka thlen phei hmain a lo awm hnai ber a thal huang mai. Ehe, khanglang che chuan naupang te si, i va zak lo ve! Tiin pakhat sa tha lam chuan a rawn bawh a, a leng phei leh dawrh mai. A kut tum an dawng lawlh lawlh mai a, a bula dawr leh midang lo awm ve te chuan an thelh ta a ni. Hmeichhia te hi kan farnu an nia, chhaihnawm nah tur an ni lo, eng mi pawh ni se, a ti thum chhak a, min kai phei daih, a kut ka thing thla, I puihna ka ngen em ni? Maw? Engvangin nge kut i thlak a? Ka ti hlaih hlaih, Nangmai nih vang a ni lo, hmeichhe thla vang ka hauhna a nih kha a ti sup. Eng pawh ni rawh se ka ngaina lo che, min tihbuai hi bansan rawh, ka ti a, scooty ka ti nung a, ka tlansan nghal. Mahse awmzia a awm lo, Zanah min rawn bi leh tho. Ka hau hrep, tawngkam lah ka duh tui lo. Hmangaih ka chan tawh a, tumah ka mamawh tawh lo. Nang i ni emaw, tu pawh ni se ngaihzawn ka duh tawh lo. Keimah awm ka duh, a chiang em ka ti a. Ka duh che lawm tih chu a chhanna. I chawh hle dawn a nih chu, ka duh ve si lo che a ka ti hmiah. Min duh hun a awm tho vang, ka chhang peih tawh lo. Mipa thenkhat bitu pawh ka nei ve zeuh zeuh. Ka rilru dik tak ka hrilh chuan an reh zui ve mai zel. Ruatfilai erawh a luhlul rei ngang ngang hle mai. A hlawhtling dawn der si lo. Kan chhungkaw lamah boruak neuh neuh a awm ta tlat. Ka nau khan rui a ching ta tlat. Hmeichhia ni si, a la naupang bawk si. Ka pa hian a khak ta fo, a sawt hlei thei lo. Zanah ni se chhuahna tur chhuan lam a hre si. Beauty parlour a thawk ve a, a changa riah chilh mai zel an ni bawk nen a nun a loose chho ta viau. Sunday zanah a rawn haw thei si lo, kan call thin, a switch off tlat si. Inkhawm tur a chhuak, inkhawm bana lo haw thei si lo chu ngaihtuah loh thei a ni lo. A thil chin kan lo hre tawh nen ka nu phei chu a za ruai tawh a, zan dangah hi chuan darkaw hmain a lo haw ngei ngei thin a, zu rim nam mah se a rui chhe viau ngai lo, a kam nam ang vel hi ni thin. Dar 11 a ri hnai tawh tiin kawngka an lo kik a, ka pain a va hawng a, Awi Ruatfila ngei mai khan ka nau chu puain a pheikhawk a khaisak bawk, thutthlengah chuan a mut tir a, kan hrilh hai ang ring nge kan lo en haw ringawt. Saw ti laiah sawn a lo chat thla a, a ti a. E, tlangval kan va lawm ve aw, mahse engtin nge kan in i rawn hriat? Ka pa chuan a ringhlel deuh niin ka hria. Aw, zep loah chuan phun chungah A thiante nen an lo kal ve a, an inti thinrim a an hawn san daih a, chuan a chahthlak hmain a awmna ka zawt a, saw ti laiah sawn mi ka rawn zawt bawk a, ka rawn hre thei mai a ni. Ruatfela chuan a ti a, ka nuin thu turin a lo ti a, mahse, a tlai tawh em mai ka haw phawt ange mang tha u, tiin min rawn melh zauh, a chhuak ta nghal, lawmthu pawh kan la hrilh tha hman si lo, thawt thawt zel a, ka nau chu hauh theih pawh ni lo chuan a la hnar tluk tluk zui hrep tak a. Ka nau i rawn hruai haw a, kan lawm e, ka va ti ve a, i nau ang kha chu ni ve suh aw a rawn ti. Ka nau chu i va hmusit awm ve, hmusit lo ve, mahse bialnu zu rui thin ka duh lo va, mang tha ka ti hmak. School kan kal leh khua lum ang reng si a ninawm. Ruatfela chu kan student hmeichhe hoin an star hle tih ka hria. Ka nui a za. Mamawi pawh hian a star ve deuhin ka hria, amah aiin a nau ve tho na a, a chanchin a sawi peih riau. Sir, nilaiah naupang ho nen kan huanah picnic ila, Principal bulah nel zetin a ti. Ani lah chuan a lo rem ti hle leh nghal. He pa hi a nun rawn tehlul nen an ngaina zek zel a, staff ho pawn an lo chak sakhai a, bakah spot hman man kan chawi dawn bawk si lo. Ei leh in man a ni mai. Naupang ho phei chu an rak chul hlawm a, Ruatfila zar an zo dawn a nih hmel. Kei erawh chuan ngeiawm chhuahin Sar kan buai deuh hlek a, ka lo kal ve lo mai dawn a mawni ka ti, in kan sa ve bawk sia ka ti a, Ruatfela mitmeng rum zia chu Sar tawng hmain kal vek tur a lo ti thawt thawt. Sar pawh chuan kal ve ngei se min duh tih a ti lang a, ka hre lo le. Thaw leh zanah nasa theih tawpin kal ve turin min sawm. Ka lo hnial zel si, a thinrim tih ka hria. Ka laka chance a neih chu pumpelh zel ka duh. A hmel chhe lova ka tlu lut palang tih ka hlau tlat. Ka mipa rin loh zawng tak a ni si a. Khua lo var a, Mamawiin min rawn bia. Chhuan lam ka siam zel si. Tuk thuan ei hma deuhin kan kawtah bike ka rawn inhung dawt, ka hlauthawng deuh. Ka pu, Miss Eli hi picnic na kal turin ka rawn hruai dawn a, i la insiam na nge? Hmanhmawh ve la tiin min rawn melh. Huiss, he pa hi a. Ka nau chuan a lo hre viau mai, an inbe bawrh bawrh a, ka pa lah chuan, Va insiam ta che, Vawiin chu kan mistiri a dam tha lo va, keipawh huanah ka zuk kal daih tiang a la ti zui. Chhuan lam tur a vang ta raih mai. Phur lo zetin ka insiam a, kan inphur phei ta a, kan innghahkhawmna kan thlen chuan tihian kan rawn inphur nghal mai ang, kan va tlan hmasa nge? Ruatfela chuan a ti a, ka tawng ve hmain a tlan zui nghal. Khaw chhungah chuan a tlan chak vak lo. Khua kan pel ta maw tia chak mang khenin a tlan ta a, ka dawi zepna lam tak a lo ni. A kawngah ka chelh a, ka au tuar tuar, Hmelah mawlah tlan muang rawh ka ti a, kawng a tha si, a hma aia chakin a lim phei fiah fiah mai, ka ta chhuak zawk e a. Sawi rawh, sawi la ka tlan muang ang, ka duh che ti la, a ti. A tukhumah ka chhiat khum hrep, ka hlau si. Motor kan tawh lai phei chuan ka pawm chawi chawi a ni mai, ka va ngei tak em. Elizabeth, sawi ta che! Elizabeth, sawi rawh, sawi ta che! a ti a, kan thlawk a ni ringawt. Ka thaw te cham lek lek, Aw, ka duh che, ka duh che, tlan muang rawh khawngaihin! Ka ti ta tuar tuar a, a tlan zawi ta nghal. A kawnga ka kuahna ka la thlah a, ka khur der der mai. Ka bialnui ni ta ti ka rilru chuan Mawla i hre viau ang ka lo ti a. An huan kan han thleng chu nuam tak a ni. Pool pawh thianghlim a zau tha bawk. Mahse ka cheng ngam kher lovang. Tuiah ka tla tawh a, ka hlau tawh lutuk. Midang pawn lo thleng khawm tan a, ei rawngbâwl hmain hun serh te kan han hmang a, chumi zawhah choka ah kan lut phei ta a. Mahse bâwl a lo ngai lo. Heta thawk ten an bâwl dawn. Mahse Mamawi nen chuan chawhmeh chan ngai chu kan chanpui ta tho va. Ruatfela hi maw an sawi danin phaia awm lai hian a bialnu leh vaipa infawp lai a hmu a, a bialnu hi a sawi sa hlum ṭep an ti mawle. A mak e a zia nen a inmil lo, Mamawi chuan a ti sar sar a, ka nui a za. Kei chuan tharum a ngainat zia ka hre tawh, mak ka ti eih lo. Chuan ka nau thiannu nen sawn an lo ni ve tawh niang, ka nau sawi danin Ruatfela hian a ti ri thei tawp, a bialnu lah khan a atchilh thaw thang sia, zanah te hian a duh hun hunah a hruai chhuak thei an ti, a ti leh a. An inthen tawh mi ka lo ti a, then daih tawh e tunah chuan a single, khanu khan a la zar reng an tia. A va khawngaih thlak ve. Chuan takah Zo Foods neitute fanu kha Kim Kimi lar ve deuh kha, model ve deuh kha i hria em? Kha kha lawm a sawi san tih chu a tih chuan ka phu zawk. Sangpuia bialnu Kimkimi maw Ruatfela ex chu khawvel zim zia hi a. Mamawii hian a star tak tak aniang a sawi peih em mai. Ruatfela nena kan inkar a hre der si lo. Ka inthlahrung zawk i a. Mahse ka duh ve chuang hleinem. Pool lamah kan chhuk ve a, Ruatfela chu pool bula chawlh bukah chuan a lo thu a, kekawr bul nen chauh min lo thlir reng a, ka melh rawm rawm. Mamawii chu bulah thu chat, ani hi a chhe lo ve a, a lian thain a sexy tawp, lak pawh a lak ang reng. Tui hleuh min zirtir ve la ti a, Ruatfela chuan min rawn melh daih, lehlam ka lo hawisan. In pahnihin aw a ti, zawng a hi a, a thuk lo laiah kan cheng a. Bladder a lo awm hlauh a, ka chuh nghal vat. Min hnei a tum nasa, ka kalsawn zel si. Mamawii nen chuan tui hleuh chu an inzirtir ta a. Ka lo melh ve reng zel chu ka in ngei. Ka cheng ning tawh nen ka chhuahsan a, ka va inbual ta daih. Ka lu ka suk mek laiin bathroom kawngka rawn kik a, Enge ka ti vak? Lo hawng lawk, hei towel a ti a, Ruatfila aw tih ka hai lo. Towel ka lo keng lut lo tak tak, ka hmanhmawh vang nge pawh ka hre lo. Ka hawng a, ka kut ka va dah chhuak, a rawn hawng zau a, a rawn zuang lut a nih chu. Bathroom chu a zau hlauh zawk a, ka tawlh phei nghal dawt. Eng ei hriat a? Ka ti chang fal. Ka bual chak che a ti nih chu. Tenawm lo mai teh, ka au vak ni mai. I hming chhe viau ang chhuak rawh. Miin min hmu nge? Hlauthawng takin ka ti a, kawngka chu a hawng dek dek a. Principal leh midang an thu chiah tah sawn a ti zui. Ka nep chiah nih chu sawi. A chhuah chuan a hnu lawkah ka chhuak ve dawn si. Min ngai dik lo vek dawn. Ka va haw tak em he mihring hi. Tawng ring suh an hre phang e a ti sup a. Min rawn hnaih nghal zat. Bang nghengin ka ding khawng lah. Ka sam a la phuan buah bawk. Bra ka hreng a, kekawr bul ka la ha. A mitmeng chu a ti zim san a, min rawn hnaih hret hret. Khawngaihin ka lo ti tawp. Bangah a innem khalh a. Kan hmai a insi tep, tihnat che ka tum lo, min ring la ka duh a ni a ti zawi sup a. Engpawh ni se chhuak phut rawh ka lo ti thawt. Ka chhuak ang maw a tih lai mek chuan bathroom kawngka chuan rawn sawi a, Tunge awm? a rawn ti, Madam Tluangi, mi kher mai zet a ni lehnghal. Keimah ka inbual. Ka aw chu khur lek lek, min rawn nuih sak a, ka beng bulah rawn kun, ka lawm e tih a, ka beng a ti za, ka tal aih. Ka sam phuan buah chu chul a, shower a on nghal, amah pawh inbual zui ve nghal a, ka rin loh ang taka min khawih loh vang chuan ngawi rengin ka sam chu ka tleuh fai a, ka inbual zui ve nghal, mahse ka inbual tui lo, ruak vek a inbual thin ka ni sia, ka khawr tlat. Shower a ka intleuh lai chuan ka hnungzang chu rawn chul a, a la phuan a ti mai a, a kut a la sawn leh nghal. Min khawihna kha a sa hat hat zel. Engvang teh hrep nge maw ni? Chhuah dan turah kan buai ta, ka ngei ngawih ngawih. Rawn luh ve kha ngai lo asin le, mipa tenawm mawl lutuk. Kawngka ka hawng dek dek, min hmu mai thei awm an awm loin ka hria, rang mangkhengin ka chhuak zauh a, ani erawh a la awm. Engtin nge rawn chhuah ve tak ka hre lo. Zanriah ei dawn hnaihah a rawn lang ve leh mai. Thla kan la nasa a, a ruka ka thla la mawlh mawlh tun awm tih ka hai lo bawk. Ka ngaihven duh lo lui. Zanriah kan ei ta a, an siam tui phian. Hawn lamah chuan bus a hawn ve ka duh tawh. Hmanhmawh zetin ka lut a, mahse, Miss, lo kal vat rawh, an hauh vek tawh. Naupang ho thutna anih kha a rawn ti lung lung. Midang bula tihzah ka hreh em avangin ka chhuk leh a, tum bur chungin a bike ah ka lawn, kan tlan hmasa leh a khalh chak tawh lem lo. Kalkawngah pawh kan inbe vak lo, ka tawng peih lo bawk a, kan inkawtah ding dat a, muttui aw ti sup a, aw leh ka tia ka kal nal nal. Kei aia kum nga naupang zunah hian uai ka tum lo. Tin, a mizia hi ka ngaina lo. Midang tan chuan a nel awmin a ngainat awm a ni thei. Ka tan erawh ninawm hnawk sak a ni. Ka nau lah hian a star ve nge? A sawi tei vet. Mahse, ka hriat loh thil a hre nual. Kim Kimi nen khan an ni rei ve lutuk. Phaiah pawn cheng dun alawm. Mahse, vai a lo kawp khanglang a. Ruatfela hian a beng hrep an ti. Kim Kimi chhungten an report nghe nghe. Mahse, an fanu mualphona ve tur tho ni sia, an inhnuk dawk len tia. Ruatfela hi chu insual a hrat ve hrim hrim, mahse tumah tibuai hmasa ngai bik lo, a ti sar sar a, ngaithla lo awm taka lang siin ka ngaithla uluk viau. A pa te sawn an duat bawk sia, an unauah a naupang ber a, amah ai chuan a u saw ka star zawk, a van pa tak a ti leh a, ka nui tawp. Taksa nalh nu a rawn ti teh tawp a, enge ka hriat pawh ka hre lo, ka lo lawm ve ringawt, nalh min tih vanga lawm ni lo hram ila ka va duh tak. Ruatfel hei hi hre rawh, nang leh kei hi chu kan kum a inthlau, tin ka duh zawng i ni lo, kan inngaizawng thei lovang, hetia min duh tlat hi ka hrethiam lo, ka ring lo che a, i ta ka ni ngai hek lovang, tiin thu ka va thawn ta a, a reh vang vang hnuah, Ka dawh thei ve lutuk, min duh hun a la awm ve mai ang. Ka zei theih nen i lakah ka zei lo tlat a, a mak e a rawn ti, ka dah daih.